clear tu te chebele veku ka channel ka lo lom le vek chewa ka video te min lo thlir saka min lo ngai thlak sak thin tu te chunga lum thu ka soya lo thlir saka min lo ngai thlak sak le zel turin kain som ha bokani e voi khat na tan like and subscribe kha thei hi lo ula poimo mani ha ni ho tan chuan de teng ole tu tum hi Chennai February ni ruksa ni som ni panga last day minister pulel hing lova mar chuan Mizoram tharchhuah sawhthing le hmarcha te chu hundanga hralh tlaka tha ani ti soin a hralh le sawngbawl konga tharchhuah North East Investor Summit a kalkhom investor liante a sawm matini thirzalang Ministry of Donor Bosai Chennai North East Investor Summit nimina neya lesde minister pulel hinglova marchuan thusoin Mizoram in tunhaya thlai thanem tak athar dona ambikin sarkarin leya in tiam to na sawhthing hmarcha aieng le hmunphiate leitu ra omdon tiin a hloma leidu tan Mizoram sarkarin konga hongzau zel dona tia abik takin Mizoram a sawhthing chihni thingpui le thinglai dum antimo baka Mizoram hmarcha chuan GI tek an nei to thu le mundanga hralh tlak ani thu asoya a hralhna konga tho ho baka sawngbawl na tur tin tura thopuya investor liante a sawm ani adini hi ole ka soi ve lok tu chu hi research base khana kal to emoni ka tia ka hriat lo wa ani chuan mi lo ngai dam se an lo in sawm vel mek ani mo ka tia ani chuan traffic amar chu po chu se hi an hlotlingan kal tlong thei ani chuin a lo mum dol tuwa abikin kut pathok tu te tan thei chuan a thadon ema hi tlong taka sei thui vak lo nga an hlotin ngei theinan le malak na zel tura du sakna hlan khal ni se next kaliang Aizol February ni ruksang ni som ni panga Higher and Technical Education Department Commissioner and Secretary Pu hralh Moyan Mizoram State University din na tur bil boy pui mek ani thule tun budget session a soi ho tura pharman tum ani thu asoi tini chezelang voina Mizoram Department Pachunga University College in thang lena kut chuak le su nu zir chin na hun an college an bos sai khol lian Pu hralh Moya chuan NEP 20 chuan kumsang ni som thum panga nulama chuan affiliate college phal ani don to lo awangin tun Mizoram University Noya College te anomang hian anom thei to don lo atia hei wang hian state sarkar chuan sum harsa chung po in state university din turin romanna asiam meka abil po pe ani to atia state university hi a hau tak lo theng berin cluster university a din tum ani thu le college le institution sang te chu mantang kai tum ani thu asoi ani kan Mizoram chunga college te affiliate college mo NEP 2021 aron ti ni kumsang ni som thum panga nulama chuan affiliate college phal ani don to lo thu aron soya NEP 2021 entinana Pachunga University ti te government lunglei government college ti te government champhai college tamo Aizol college government Aizol college te etc hang ho kha kumsang ni som thum panga chuanin NEP 2020 chuanin khang affiliate college ang ho kha phal to dolo ani awangin pulel thang ate kan te Pu hralh Moya chuanin Mizoram State University din na tur bil boy pui mek ani thule khang budget session a soi ho tura pharman atumani thu haron soini neksa kaliang Mizoram February ni ruksa ni somni panga village council in thlanpui lo tura duty tura ruat te chuan voin khan district sanga vote an thlak tan election duty tura ruat te tana vote thlak na mun DC pisa a bot sai a voin atang khan vote thlak tan ani election duty tur te hi hlom ni a thenin hlom khatna district chunga vote nei election duty tura ruat te chuan voin atanga vote thlak tanin February ni riat thleng hun sak an ni hlom ni na district pona vote nei
election duty tura ruat te atan ero voin chau hi vote thlakna hun sak ania aro tini ro kholna awanga thlak man lo an om chuan naktu February ni sari chhun dar so pani thleng hun sak ani ang tia district polama vote la thlak lo la thlak man lo thlak tu te an lo mani chuanin zing lama tangkhan kaltan chu a hun to view don ni kha mela olle thaber khotlang ta thaber tur kan ro theu thei nan tong trai la an tling ngei po be siang khotlang ta thaber tu khamo khati zong kha tu tumata na karon ti chuat thei chu mei sela karon comment vele karon soi ve ho te ha kami man ngai dan le hriat dan atanga soi kan ni wangin hriat sul le ti sul soi sul te nei thei kan nia chung te lo omani chuanin min ron correct she lo la comment section a khanin alom biawang le chanin le kain mule theu don ni kalome